Ama sa in he channel lo tu te chi bai ka buk le chewa khonga ya he channel hi min subscribe saka video te min like saka min share sak turin ka so min ka ngen le tak meu chewa tun tuma kan movie recap tur chu The Golden Holiday ti kha ania film hu nom takani a ayen tu tena min en chua sak nge turin ka som le masa cheu ani he film hi honga detective fina rohlu azon na chanchin ani a honga chu ron langin honga chu beng chunga chuan athume ka alon rul that theilo awang chuan a in te po chu sak hial antuma athian te zu in lai chu wafinin athian te ho nen chuan an ti lua ma chu mun a chu san nuwa chuan an in panin an in kota a om mek lai chuan athian pa kiman ron bia in kima hi no pan lai tanga a mel riat to puitlin nu thlenga akom thin ani a chutia anin biak mol lai chuan silai ri thuai ri a hria anin biak na chu an ti top zui ve ta ani in chunga chuan aluta annu chuan alo an khum hrepa an kum som in nei champha chu an pa chuan a man puilo awang chuan a thin rim le a amaero chu afanu te chuan chuti lai tak chuan Philippines rama chol man na kai noi inzia na le kha chu aron phor chuaka apa chu ne na chuan amanat lom thu te chu asoi tarewa apa chuan antana har satjia te asoi ato pa chuan rem ti sakta a athian te ho nen chuan Philippines a chol an man tur chungchang chu an soi hoa athian te po chuan khonga in sum te hialin an tan puya honga po chu a hlim le a zana chuan ho in an chung ko chu zin tur chuan in pekmol mola atu ka chuan Philippines kho pui Manila chu an thleng ta a tourist sang tenen chuan bas an chuang hoa bazar mun pakhatan omlai chuan honga chuan mi pakhat mu in chu pa chu a ta chia ma chu pa nen chuan atopa chuan in mu in an ti dun ta a chu pa chu chiola ani a chiola hena chuan kima chanchin chu azot ta a amaero chu chiola chuan kima chu jela tan thu a thila muturin an pahni chuan an kalta a kima chuan chu jela om chan chu thil hriat thiam tok lo wang me ani thu a thil mola thiam a chan theinan panak chun sika chu zon chua sak turin angen ta a chutia an ti lai chuan kima chuan indo pui pahni na hun laya rangka chak tam tham tak me an thu ruk chungchang chu a thian pan hena chuan a soita a chu jela tang chuan hotel lampan chuan an thian dun chuan an ho du na hotel a thlen chuan in thlung le a an nu hena chuan dot soin an hna a an boi wang ani thu chu a hrila chutia an ti mol lai chuan a thian tena an pai poisa chu a pe a afanu te reu chuan chu an chol man na chu chol nilovin apa boina mei ani thu chu a soi tarewa mun pakhat ron langin misual ho chuan police pakhat hi an lo mana an lo nek chura athal to pa chu police chu chuti lai chuan an ho tu pa chu ron langin an ho tu pa chu Patrick ani a police tena man tumana sataka an be thin ani chuti lai tak chuan silai ron puakin chu huna chuan buaina a chuak ta a tu ka chuan anu puite kho pui lam kal tur chu atha a athian pa chu ron kalin an thian dun chuan casino an kalta a chu huna chuan poisa tam tham tak an mana party na an kal zui le ta a honga po chuan ami zia hlau chho hretin chu huna chuan nuam atola zu chun satakin aina atuka chuan hotela chuan a har chuaka a thian pa le khan chia chu a chiara poisa tle ma zong a thian pa chuan alo nu chia ve boka korea rama a tho puite chuanin an mu mo deuh awangin a phone khat ta hle a police dang dei chu bia in tham na chungchang te chu a soi chuaka a thian te ne na an in kar te po chu soi chuakin Philippines rama a mek report chu min hena chuan a peta a theitui chu a inzuya chutia lungmuang taka om lai chuan thilruk mang ron kalin a phone a bek le thil dang poimo zong te chu an ruk sak taveka amang ang chu Korea embassy a kalin chu huna duty chuan chol ani thu chu a hrila chutia beidong taka a thut lai chuan police motor atanga tlan chuak mi pakhat hi a en renga chu tlan chuak chu a hnuwa chuan police ta chuan an man le ta a honga chuan chu mi chu ami lo zon reng thin ani thu chu hre chuak zui vele in tek simang chuan police ho kar chu an ta a mun pakhata police ho chu awanang chinga asilai nen chuan a en tarenga pa ka silaya an tin reng lai chu a ena an mani ti boinan chuan asilai chu a met puak ta a
ป้ากระจูอาชันชวกตาอันนี้ป้ากันเนนจวนโฮเทลจวนตีอินป้ากระจวนกิมาอันมันชันจูริลินโรภูมิรูกเรตูอันนี้ทูเลอาเชตูประคัดโจกจันจูเปตริกระจวนอากาศลุมถูจูอาศิลาจูเตียอันตีเมกลายจวนไม่ใช่ประคัดรนกลินจูไม่เชียจูอามาอาฮงนาอโลมูโตไม่เชียค่ะอันนี้จูไม่เชียจูปากกับเบลนูอโลนี้อันตีดุนนาตานโปฟิลิปปินส์ตรงดีร์อันมังจูอันอินเบียกนจูฮงจวนอัครเทียมลลว่าอาหอยอาตาเวลไม่อันนี้จูไม่เชียจูเปตริกันเฮนาช่วยเทงเทตูอันนี้จูไม่เชียจูอันมังจังกายตาหุ่นดังรุนลังอินเปตริกจวนอันเทียนดูนจวนอโลมานะจุตีไลตักจวนกิมาวเบียอินอันเทียนเตอมันถูจูอวัชิลาอันปัญหิจวนอินเรมเซียมนตูร์ทิลอันสอยดูนะฮงจูชัวตูรินอังเยนะอาชวนนี่จวนจ่าบีจูอเปกตูร์ทูอาศิลาอันอินเรมเซียมจูปมดูนินจ่าบีจูอเปบกซูอาฮงตาอาชูงาทิลจวนโกตอโลมโมเซียทินริมตะกินอาอมตาเอมบาซีจวนออฟฟิเซอร์บักจวนเลวตีปุยหมดละจุดที่ไล่ตักจวนปากทุสอยจูเรชวกซุกินไอไงตัวชวกจุยตาอาฟนูจวนอนุเนนาจวนอปาอินอเปียกโปขาดถูจูอหิลมละอนุจวนอปาจูมีบวยตักอันนี้อวางอเบียกโปเลวไม่ถูจูอาฟนูเนนาจวนอหิลาจันจินทารรุนลังอินฮงจูกิมาทัดตูลันตีร์อันนี้อันเทียนดูนจวนมาทารลักตุมินหุ่นอันมังอันเทียนดังเตปอจวนอันรอนฟินาปากทีนมุนโฮเทลจูอันวัดเลงจูโฮเทลจวนเอวิเดนซ์อันวาซงอันนี้อัตโตปะจวนอันเบยดงเจียงเลจูโฮเทลบุลาอมCCTVจูมันจังกายอันตุมตาจูมุนาฮูตุปะจูอันวะเบียอามายโรจูอันเบยดงเจียงเลอันเทียนเตพันหิจูเทียมตะกาเบียกตีริน CCTV จูอันเอ็นเทตาอัตโตปะจวนทุดิกจูอันเรตาเปตริกาเจนมุนาจวนวักลินเปตริกาจูพิสตอลมังอินอันตินาอากาศตั้มตักเตจูรอนลังจุยนอัตโลมโจกจวนอันตรงอเมรจูอันเทียนเตปนิจูรอนกลินจูงกาตั้มตักเตจูอันเนตาpolice stationเปตริกาจูอันช่วย USB จูอันเอนตีระอเมรจูเอ็งมาโลอมโล police เตจวนฮงจูอันมันตะโจกเจลชูงาจวนอันนุนมันชูง่ายเวตาอัเทียนป้ากิมันเนจวนอันตีดูนะกิมาจวนจูเจลจวนฟิล์มคูร์ตูรินอัคิลาอันยินปุยเร่งเทโลทูจูอัคิลตากิมาจวนเปตริกาจูวาเบียอินโกดอัคิลจวนฮงจูชัวตูรินอวังเงนะที่จวนฮงจูอาซาเลนเลตาอันนี้อันชุงกัวจวนลิมตะกินอันอินมุเลตาอันเทียนป้าเนจวนอันตีดูนะทิลเชนขัดจูอันเรชวกตาฮงจวนอัเทียนเตจูอาหันเบียอินโฮจูอลาดูเลวทูเลเปตริกามันอัทุมทูจูอาหันศิลาอาจานาจวนเปตริกาอมนะมุนจวนอันวักละฟิงตะกาเรมรัวตินเปตริกาจูอันติบวยซุยอันเทียนป้าจวนเปตริกาตาตูเอวิเดนสตานาปอยมูจูจนชัวตุมินเปตริกาจูอันนายาเปตริกาจูอันหันโนดกวลเวลาอัตาตูเอวิเดนสตานาปอยมูตักจูอัตโตปะโตปะจวนอัมุซุยตาอันนี้เปตริกาจูรอนฮาร์ซุยนอันอินติบวยซุยนัสตักินอันอินเบยซุยอัตโตปะจวนอันเทียนดูนจวนจูมุนจูอันชัวสันตาหิมตักินอันเทียนโฮจวนอันตานตาอันนี้มอตราอันตานโฮไลจวนเปตริกาเตนากิมาช่วยชัวอันตุมทูจูอันเชชวกซุยเลตากิมาอมนะจูอันวาปนามาเซวันด้วยทักตะกินกิมาจูอันโลถวยชวกมันตัวกิมานาอัทลักเบกจูงุนตะกเอนินเราลุอมนะจูอัเทชวกตาอตูกะจวนเราลุอมนะลำปันจวนอันเทียนดูนจวนอันกัลตามาเซวันด้วยทักตะกินเปตริกาเตจวนเราเทนขัลตัวเราลุอมนะมุนตุยะจวนลูตินมาเซวันด้วยทักตะกินบ่มจูอปัวกะอันลงเตจูอวอร์ตาดอร์เมียนีเราลุอมนะบวยปุยอันบวยเอ็มลายจวนห้องอัตเทียนดูนจูรอนลังอินสิลายจวนอันอินตินตนตาสิลายจูอปัวกะกิมาจูกะอันนี้ตุยะจวนอัตลาจุยะอันเทียนปากิมาจูอันฉันชัวกะบ็อกซ์ปะคัดจูอันละชัวกะมาเซรังกะจักอซงอลาวอมโลอันนี้เปตริกาจูpoliceจวนอันมานาอันเทียนโฮจวนจูเราลุอมนาลำบกะจวนอันกะละตุยะจวนอันลูตา
ro hlu dik tak zok chu an la chuaka hlim takin an nun chu zalen takin an hmangta ani he khovela hian ro hlu zong tu te hi ato pa chuan buaina in a hmuak le nge thin ani